he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu ngai thale tur chu close lian le close te a ti ani man la hian kho pakata hian mi pahnih an oma an pahnih chuan hming in ang an neya chuan hming chu close a ania ma se pakhat jok chuan sakor pali neya a pakhat ve thung chuan sakor pakhat chawa neya an pahnia hria than an ni theinan sakor pali nei tu chu close liana an tia sakor pakhat chaw nei tu ve thung chu close te a tin an ko ani tuna an chanchin kan lo ngai thlang kartlon mei chuan close te chuan close liana leile ta chuan lei aleta a sakor nei chhun chu a tho tira chu ti line close liana chuan a sakor pali po chu a tho tir ve boka ma se chu po kar khata voi khat chawania chu sunday a ania chung sakor panga ti chu close te chuan ava han hlap na sa te reng em a chan po chu mini na chuan sakor dang te po chu ama sakor thoang tuk setin an thok ve ni chu asa khop paya biak in adar in khai zong te chu an ri chua mi te chu an thom hno nei that ber te nen chuan anin cheya thu soi ngai thlatur chuan an hlapu zak ze chungin biak in lam an pan thloi maya an kalpa chuan close te a asakor panga te ne na lei an lo let lai mek chu an hmu theya ma se close te chu a hlim hle mai asakor panga te chu a hrui hrual chuan hlap pa hian ka sakor panga te u giap alo ti lawa close liana chuan khatin isoi turani lowasin pakhat chaw kha isakor ani kha aron tia ma se chulai hnaya mi an lo kala piang chuan close te chuan asoi lo tur kha thenghilin ka sakor panga te u giap atile thina close liana chuan angai theilo na samaya atopa chuan close te hnena chuan khatiang han soi to lo la a tha khopang voi khati soi le ni chuan isakor lu ro hi ka vokhi phokanga a hmun le hmuna thinghala ni mai atita close te chuan ka soi to lo tak takang atia ma se midang tam tak chulai hnaya an local le chuan le alam hoya an lu an buk pa chibai an ron ti te chuan a hlim le ta khop maya sakor panga nei anga lei han le tir vel te chu nuam em mai anuam em mai sia ka sakor panga tu giap ti pa chuan a hrui hrual chuan an hlap le ta chu vele close liana chuan i sakor chu kan lo ngei ven ve thunga nge ti pa chuan thir tiang awala close te sakor lu a chuan a hlap nik meya chu vele sakor chu atluwa athi ta ngala chuta close te chuan khaile tuna chuan sakor ka nei talo tin a tap ta ngala ti chuan a sakor vun chu ala a phoro nu chuan sai ipa athuna chu sai ip chu adarabatin khopui a shaltur chuan akalta kalnatur anei thuin ramhnoi thimrui meite po akalpel angai boka chuta thlipui hlom tak alo tle ngala chu wang chuan kongdik lo lam chu a bo dewa wang chuan a zo pha kongdik zok a zo le ma chuan khua lo thim le tamai boxi chu wang chuan chu mi tlaya khopui thlen man chu a thei talawani ama maya chuan kun na thok tu in lian tak mai pakhat hi oma atuk verte chu in khar tho ma se akar vela tang chuan eng alo chuak a zankari amilo phalsak se ka tinge mai tirilu chungin kongkhar chu avakik ta lo nei tu nu pui chuan kongka chu alo hon saka ma se engthil nge du ti alo hril chuan kalbo turin a hrila a pasal chu ina awm lo wangin mel hriat lo lu tir chu adu lo hi alo nia close te chuan pona hian kalomu mai ange ati point chunu chuan a phal lovin kongkhar a khar khum ta mak maya awmna tang hnai te chuan bu pol da khomna a oma chumin kara chuan in chete a chungdi hi a oma close te chuan ta khian kan muzal theyang khum nuam tak ani maya kang hlai te lo thlok thla ka ken ron se ani ngot lo chuan atiril ruwa
ani na taka chuan kang hlai sawa chu in chunga chuan bu nein a awm nge mai engpon hi se close te chu in chunga chuan a lawn chho ta tham thama rem nuam taka amut theinan an siam rem vela chuta chuan zanria chu atum ta abul maya in tukver thinga siam chu a in honga a chung chu a mu thei chia chia pindan chunga chuan dawhkan lian tak hi a awma a chunga chuan sahem minte wine te le sangha tuimhmel tak te a in chopa lo nei tu nupui le biakin enkol tu te chu dawhkan kilin an lo thuduna an pahnih ti lo chu midang tu ma an tel ve lova chunu chuan ami khwal pa no chu a thlit kha sak meka chuti lai chuan ami khwal pa chuan a chawhme ngai nat em sangha chu fork chuan a lo hol ve mek boka chung thil te chu a hmu chuan close te chuan a thental so ka nei thei hlo chuan o tin alu chu tukver lama chuan an dak fan thei de uvela e khai awa han tui hmel em kek polo oma roi ro pui tak ani rongot mai chuta sakor chung chuanga tu emo local thom a hreta lo nei tu a lo ho hi lo nia ama chu pathatak mai hi nia ma se zedang lam tak mai ania chu biakin enkol tu hi at thei thak lo ani chu tiang mi a hmu chuan a thin hi arim tlat zela chuwang chuan a awm lo hlan hian biakin enkol tu chuan anupui chu ronchi bei turin a local hi lo nia a pasal om lo lai chawin a ron kom ngama ti chuan lo nei tu nupui chuan ei tur an nei ang tha tha te chu a lo chhop ani ma se lo nui tu pa lo ho thom an han thiat chuan an hlau em maya chunu chuan a in leng pa chu an thingrem ruak lian taka chuan biru mai turin angem ta ti chuan chu pa chu thingrem chunga chuan aluta ani lo chuan in nei tu pa chuan atei thei thak lo ani ti a hrerenga chunu po chuan chung ei tur tui hnai zong te chu ovena a thuk ru ta boka ani lo chuan a pasalin a ron hmu fai chuan chu tianga a chhop chan chu a zot ngei don si ni chutia ei tur tui hnai tak da bolai a hmu vele chuan close te a chuan khai a alo ti mol mola chuta lo nei tu pa chuan khalai chunga khan omin omami ngange khata khani muta local ro karolin chunga lo lu ro aron tia close te a chuan konga bodan thrilpa in a ina zanria phalsak turin angen ngala lo nei tu pa chuan te reng mai ma se ama sain ei tur lam ngai to photang atia anupui chuan thatakin na lo chiao awa an to kan sei taka chuan thleng lian tak hian porridge alo chhop saka lo nei te pa chu aril tram to boka tui ti takin na e ngal bora ma se close te a ve thung chuan a hma loka ei tur tui hnai tak sangha te sahem min te le kek te kha ovena anom ti a hraran mai sia dawhkan hnuaiah chuan a sak korvun ip chunga a dah chu a kebul mai a hian a dah chu kan hriat tawngin khopuya hral atum kha ania porridge chu tui a ti lo awang chuan a ip chu azuk dapa savun ro a ipami chu azuk alo ri trot maya chu vele close te chuan bingcheng su antia chutia a soipa chuan a hma ai ma ring chuan an khoi chik le trota lo nei tu pa chuan yau enge I pa khani neya ti in na lo zota ani chuan doi thiamania porridge ei lo turin min tia a chan po oven khat tlatin ei tur tui tak sahem minte sanga te le kek te ada atia lo nei tu pa chuan khaile tin oven chuan honga a chunga chuan ei tur ei chak om tak anupui na lo thuruk te chu alo om trun maya ma se chung te chu doi thiam ip chunga mi ron da veka angai nget mak maya anupui la chuan engma soingam si lova ti chuan chung te chu la chuakin dawhkan a chuan a chhop sakta ti chuan sanga sahem min te le kek te chu an ei tanta chuti lai chuan close te a chuan ai chu azuk dap le de a ti chik le trot maya lo nei tu pa chuan tuna enge soi ve thung tin an zot le ngala close te chuan a lo soi le chu kan pathum tan wine alo ngei to le a oven sira wine bottle te om thu min thilani chu atile a lo nei tu nu pui chuan chung wine bottle te chu a thuruk na tang chuan aval le tange nge
pasal chuan a ina a hlim ta khop maya chu tiang taka doi thil ti thei ip chunga close te an ada chu nei atu ta khop maya chu ta close te hne na chuan ramhuai a ron doi chhuak thei ngem le chu chu mu ka chak hle mai tuna takhi chuan ka hlim te mai nia atia close te chuan ka doi thiam hi chuan ti tura ka ti piang ati theilom nilom ni atia a chan pa chuan a savun chu an met chik le trot maya chui lo hriam em ati ni chu ma se ram hoi chu amel chelu tuka chu wang chuan mu kan chak po ka ring lo an ti zoma lo nei tu pa chuan ni lo ve ka hlau reng reng hlei nem engting yelan dan reng reng chu atia close te chuan biakin en kol tu ang mel a pu ni alo tia lo nei tu pa chuan chu ti chu amel chiat hle don chu shem biakin en kol tu mu hi ka du lo te nia ma se poi ka ti lo tuna chuan ka in pe nia ma se kabul nai chuan a local turani lowang atia close te chuan kan zo tange ti pa chuan ai pa chuan a beng chu azuk do niam vela lo nei tu pa chuan enge soi a lo ti le fata close te chuan solai kila thingram lian so I hong theyang chuan ramhoi chu I mumayang ati ni chu ma se a chin so dom bet tlang che atlan chua lo nan atia lo nei tu chuan min lo dom pui thengem tia angen pa chuan thingrem anu puin mi pakhat a biruk tirna lam chu a panta chu pa la chuan a chunga thu chung chuan a lo hlau em maya chu ta lo nei tu pa chuan thingrem chin chu chete hian an honga a chunga mi chu a suk muta chu vele arak tuara a tol dor maya ole tuna chuan ka muta e biagin en kol tu ang chi ani e ava hanra phak tak em ati roi maya chu a thil mu awang chuan wain chu in le angai tlat mai ti chuan zan rei tak thleng wain chu an in dun ta anakina chuan he I doi thiam hi ka hne nei hral tur aniang I dua piang suiro tuna la po hian te khong khat paisa ka pe nga lam che atita close te chuan ni love chutin ka hral ngap theilowang he doi thiam atang hian enge ka nei theiang ti chu han ngei to ma te atia lo nei tu pa chuan nei nge ka du tlat ani atia angen na satamaya chuta close te chuan ole ka chunga I thasia zana komna turte min pe boxia ka hral mai niang chu te khong khata poisa chu ka doi thiam bana ta chuan ni ro se ma se te tling takani tur aniang atia lo nei tu pa chuan I nei emang ma se thingrem hi chu ikeng tel dei don nia dar kar khat dang po ka kol du to lo ve a chunga alom reng nge om to lo ti la chu kan the to box si lo atia ti chuan close te chuan lo nei tu pa chu a savun khoro to tak chu a pe a aya poisa te khong khat tlat chu anei ta lo nei tu pa chuan wheelbarrow poisa le thingram lakson na tur a petel boka close te hne na chuan ani dam takin le tin a poisa le thingram lian tak a chunga biakin en kol tu pa thu chu anor chuak ta ram hnuai thinghmuna chuan lui lian tak hi oma tuiluang te chu a chak em awang chuan hleu kai po a har sa hleang chumi lui chunga chuan lei ro pui zet mai hi alo in do boka chu lei lai hol a thlen vele chuan close te chu ading ta chu ta thingram chunga biakin en kol tu hriat ngei tur hian tuna hian he thingrem thing deuh hi in tin nge mo ka ti don le lung thun kha ang mai hian a rit em mai le ngala hetia ka hnu kwal hrep chuan ka chaw che mai don alom luya hian ka pai mai teng ama in ka ina aron hleu ho thei chuan a tha ni maya a hleu theilo poin apoi chuan love atia ti chuan a kut le lamin thingrem chu tlem an khai kang dewa tuya thak mai tum ni om tak hian chu vele a chunga mi chuan nilove khatin ti su min chuatir photro aron ti chul maya close te chuan hlau om tak hian e khai alo lo om ranga ni hi luya hian pai fatila tlaklum tir fat angai ni hi atia a chunga mi chuan nilo te khong khat papin paisa ka peng che min chuatir phot chuan aron ti le a close te chuan adang ta dai mai tin thingram chu a hong ta a chunga mi chu rang tak mai hian alo wak chuak ngala chuti pa chuan thingram chu luya anam thla soka a in lama tlan hoa te khong khat paisa chu close te chu aron pe ta ani
ama te khong khat anei le tuna te khong khat dang anei te chu wheelbarrow chuan anor hota a paisa zong zong te chu a pindana a thiar lo hnu chuan a sakor pakhat mana tan chuan awahan tam tak em sakor pakhat mana tan chuan awahan tam tak em hei chuan close lian chu ati thin rim ngei done ka sakor pakhat mai tangin kalo hausata in paisa ka nga zia te hi hria se chuan a thin rim mutang ma se ka hril mai ho lowang atia ti chuan close lian ate hnena bukna ho turin mi pano pang pakhat hi avatir ta close lian chuan enga tang nge mo ti le tin angai to a ti chuan a bukna hnoi lama chuan alkadra hnoi ta close te an eng po lo buk ta se a thental chu a be ringa ti chuan rin ange chuan a bukna an ron da le le chuan a bukna hnoi lama chuan silver paisa tlang pathum hi alo tanga close lian chuan hi ange om zia le tin close te ina chuan atlan phei ngala khui tring ne paisa tam takin ya tin avazot thor maya close te chuan o paisa te khamo ka sakor savun ka hralalom nimin tlai khan tin alo changa close lian chuan I hral tha hle mai a atia man mo takin in lama tlan ho ve ta ngala a hrei puela loka a sakor pali te chu an lua a chek hlum ta veka an vun chu le pa khopuya hral turin a king ve ta ngala awa thlen ve le chuan savun tuke savun le du tin aw lo lawa phegok siam tu te zong zong le savun thattu te chu an local khoma heta savun thattu ti chu savun hi man tlak thei tur hian an lo song bol thina chu teng chu savun thattu ti mai thini ani chuan savun pakhat mana te khong khat zel ani thu alo hrila chung mi te chuan I aim ni chu tiang zat paisa nei tura min nga em ni an lo tia ti chuan close lian chu aule talo lawa savun tunge savun leidu ati le chuan amanan ron zot le ani chuan aman chu paisa te khong khat ani thu lo soi zela mi te chuan hepa hian min fiam vel ani hi an tia chuta phekok siam tu te chuan an te na te an ron kenga savun ti thi tu te chuan an apron te hain an local nai hlom boka an ron soi sata hrip maya chuti pa chuan savun tin an aw el vela Ivun chu kan lo shrem thi sakang che khopui hi chhuasan ru te an tia Klaus lian chuan anun na chan him nan chuan man mo taka tlan chiat angai ti ria tlan cheta ni Klaus lian chu ina alo ho hnu chuan mai mai Klaus te chu kawan tor tir don tak em ka that don ani atia chu tila chuan Klaus te pi chu alo thi ve che a chunga chuan a thangai lo viau na a tor ve hle maya ti chuan a pi ruang chu la in a khum lum nuam taka chuan a mutira alo dam le mai te aring dewa chuta chuan a pi ruang chu zan khwain oma ani ve thung chu thutlenga athua a ma poin alo thutlei war fo thin ani chutia thutlenga a thut reng lai chuan kongka chu alo in thonga close lian chu a hrei puinen hen alo luta close te amut thin chu a hre chiang boka a panding ngala close te lu omna zon vela angai pitar luwa chuan a check sok meya kha ni mai tuna chuan khatiang mai khan min tile tolowang atia a hole ngal nala close te chuan a fahan rap thak em vele keima min ron tha atum mani kha kapi chu lo thi to hlawa ati zia hlo zokan ni lo se chuan a that ngei don ti na ni kha atia a pi chu a chol ni kor hak tira thenom te sakor a ho a kai na chu tolai lira thlun zoma a thutna chuan a pi chu thut tira sakor a khal huna atlak mai lo nan uluk takina thut tira ti chuan a khal chuak ta ni lo chhuat chuan khwalbuk in lian takhi awathlenga close te chu chukin in tur lam turin in chunga chuan aluta chu khwalbuk nei tu chu hausa tak mai hi ania mi fel takani nain a thin chle boka close te nera chuan chi baile kong ni varon zo ma em ve alo tia close te chuan ni khopuya kapinen kan kaldona ani chu sakor tolai lira thua karon throilu ve theilo ni tuile khoizu bil no khat ilowap pe thengem ma se abenga thawak lo ring taka ibia kanga yang atia chupa chuan ole tereng mai tin nowa chuan tuile khoizu bil chu athlia pona pitar omna chuan akeng pheita
hei tuile khoi zu bil ifa pain petur chen min ti avatia ma se Peter thi to chuan chang si lo a thut ngai rang chuan ala thu sia chu pa chuan a thei angring hian ka soi chu shelo em ni hei ifa pain tuile khoi zu bil petur chen min ti e atilia chu tiang chuan ring takin a shil non ma se Peter chu a chei box si lova ti chuan chu pa thin chuan a tur talova nowa athil ken chu Peter maya chuan a the ta thot me chu vele Peter chu tron be ni heklo tolai li ratang chuan hnung lama atla thata maya chu ta close te chu rang lut tu khen lo tlan chho e khai ka pi thata ni hi ente hei a chalpo a kop phuralom a ron tia chu pa chuan o vahan van doi thlak tak em ka thin chelu tuk wang ani thian pa close poisa te khong khat ka peng che chuan ipi po hi keima pi ang thlapin kalo phu mange chuan tu ma shil su ani lo chuan kalu hi min tan sak mayang chu anuam don lo e mai atimol mol maya ti chuan close te chuan poisa te khong khat chu adonga kwalbuk nei to pa chuan api ruang po chu ama pi ang mai in a phum ta close te po chu poisa tam tak ne na ho le ta mi pano pang hi close lian hne na abuk na ho turin avatir le a close lian chuan enge ni ta ka that lovem ni ki ma nge ka mu angai ni tin ama nge chu buk na kengin close te a ina chuan alo kalta poisa lo om chok mai awa mu chuan heti zo za poisa hi khoi tang nge ne ya tin azot ngala close te chuan kapi khai thata ke ni lovin chuan arwang chu poisa te khong khatin ka shalani alo tia close lian chuan I fashal tha em vele atia man po takina ho shei puila api chu athata tolai li rada damdoi zora dora shwaita chuta chuan api ruang chu leyan du lo avazota chuta damdoi zuar tu chuan tunge chu engtingi ron throi theya tin alo zota close lian chuan poisa te khong khat ka nei theinan ka thata rom tin achanga damdoi zuar tu chuan I ani hi chu tiang chuan soi to reng su ani lo chuan ni lu tan sakin mayang tia a shilpa chuan a thil ti rap thlak zia tele miswal tak ani thote shem tlak ani thote lo shira chu vele close lian chuan a hlau lu tuka atolai le ra zuang kain man mo takin a hota chu ta damdoi zuar tu le midang te chuan ngain an kaltir tamai bok ani close lian chu a hol vele chuan ila she khopang hetia min ti man hi chu I mu khopang atimol meya ti chuan I amu len ber chu lain close te ina chuan avakala min bum le ta ni hi atira ka sakor te ka thata adota kapi ka thatle boka I thiam lo vek ani hi ma se itinon le ngai to lowang atia close te chu bora ipa akhunga apuloka tuya ka tlak hlum tir don che ati tameya lui thlen na tur hian kong thui tak kalangaya close te la chu azang lem lo hle mai le ngala an kalkonga chuan biak in kalpel hi angaya biak in atang chuan organ tumri chu ari roya mi te la chu anzai moi em me le ngala close lian chuan ai putlai achunga close te omna chu biak in kong khar bula chuan angata athil ti turte ati tak ma biak in chunga sam an chiar ngai thak phot chu tha in na hriani close te la achuak thei don lo baka mi zong chu biak ina an om boka ti chuan lu ta ni chu ti lai chu close te chuan e khai ti in na roma an tal kwal vel thin ma se a thuina chu a phel thei bok si lo chu tia a boy veu lai chuan ran rol veng tu tar to tak sam trok var vek to hi tiang sei tak holin a lo kala ani chuan bong puile bong pa te aron khala chu bora ip chu an nem dewa ai le tual maya achunga tang chuan close te chuan kari kalno pangsi ma se thutur ka ni box si aron tia ran rol veng tu chuan keila putar re theile upato takania ka thi thei si lo alo tia close te chuan he bora hi lo hongte ka aya lut la re lo te ithi mei don lom atia chu putar chuan alo mo tang chu ti pain bora ip chu honga close te chu eng tin emo achuak ta hlol maya putar chuan karan rol te hi en kolang chu tiro tin bora chunga chuan luta close te chuan lo tron pinga bong tla te chu veng turin akal ta hala anu re lo te chuan
close lian chu alo chhuaka buara ip chu apule ta ama ai chuan a zang ta hle hian a hria a chan po putar chu close te ri na chan ve vel ang lek rit ani wang ania close lian a chuan puta vol sam to tak em thu soi then khat ka ngai thlak wang ani nge yang atia ti chuan lui lam chu a pan ta zela chu a lui pan chu lui lian le thu tak mai nia a buara put a chunga putar om chu luya chuan a pailu ta a chunga om chu close te kha nia hria in ti khan pil tong che min ti el kwal vel thei to lawang an ti zuya a pai zo chuan a hota ma se a ho kong peng thoma thlem chuan close te chu awa mule tamaya ani chuan ran rol he lo khal a close lian chuan he enge tuya katlak hlum tir to cheni lom ni ati hu maya close te chuan ni e dar kar chan ve ve liam ta khan luya min thlak thla ni kha tin lo changa close lian chuan ma se ani enga tinge heng ran rol thade deuh hi inei theya tin zot le a close te chuan heng te hi tui pui ran ten ni hi a chan chin kan hril vekang che chuan tuya min pai thla ka wang khan ka lom lut tuk ania a chan chu hei khomola omin ka hausa ta tak tak to mai sia bora chunga ko omlaya ka hlau zia mai kha leilona tanga tui vot tak ka min pai thlak lai khan ka bengbula hian min ron che thlin ka bengbula hian min ron chema chuta tuili thuk lama chuan kapil ta ma se ka tlana lova a chan po tuimunga chuan hnim dup nuam tak tak te hi an trova chung hnim chunga chuan ka tla chu vele buara chu aron in honga chuta chuan nula mel thaber mai hi vur anga var kor ha in asam hu hnianga chuan pangpar hring hi alo zam kwala chu nula chuan ka kuta min ron kaya close te a iniem hei ran rol than khat ibul tan na turte an ni hi chuan kan thanglam lui mong lama khwan ran rol dang thilpek atan ka pek tur che alo omboka alo tia chuta kan en kwal vel chuan chu lui chu tuya chengmi te tan chuan an kong pui ro pui tak alo ni reng mai ti ka hmu thiam ta chu lui chu an jin kwal vel na kong ni in tuipui atanga khobol an pawna kong hi alo nia a moi zia la chu a vel chu pangpar le hnim hring moi tak tak hlir na khata chulaya sangha te la chu helaya saba te boruaka an thlok kol vel ang mai hian ka bengbula ten lo hleu zek zek maya chutami chengte han that zia le an ran rual tuikwanga tlate han that hlom zia mai kha chu o anti deuh parpara close lian chuan ma se chuti si enga tinge helamai lo let le si tui noi lam chu chuti taka moi le nuam ani si chuan ke chu nila ka chuak du to mi alowang alo tia close te chuan o kha khamo ramchang ka shet wang zo kania dula mel thadeu ka hmu ka ti kha isianga luimong lam mel enga moza ta hla ran rol dang min pek turte lom thu a soi kha amel soi kha tui hnoi kong ania atan chuan tui hnoi kong chau chu akal theina ania chuta chuan ran rol dangin min lo la ngak ani chu ma se tui chung kong han koi ki koi dan chu ka hret to chu wang chuan ka tan chuan akwal thui te noi lu tuka khomwala tanga luimong lama in khal thak chu akong po atoi dai zokani hetia ka ti hian mel chan ve vel lai chuan akong atoi pha ba ka karan rol te chu ka mu ma pha don ni ati zela close liana chuan o mi van nei takin hi mole ani ke hi luimonga chuan zuk thleng ve taila ran rol te chu ka nei ve thei ringem ti in zota close te chuan o ringe a ma se bora khungin luilama chuan kapu ve thei lawang che katan chuan ni rit e mai nangma ikal du ni chuan bora chunga chuan lutla lom takin tu chuan ka pai thladon che nia atia close lian chuan kalome ma se engran rol ma ka nei le si lo nei vai chuan ka hril mai ang che kalo kal le hun chu thatto ka in biru ka ngai nge yang atia close te chuan e khai chutin ka chunga ti te su atia ki chuan an pahnih chuan luilam chuan panta chuta chung ran rol ho tui hal tak tak ten tui an hmu ve le chuan in thoi tumin chak tak takin an tlan ta chiama close te chuan ete an tlan dan te so tui chung lama lu le an tu ani so atia close lian chuan nie ma se min han pui ma sa phot te ani lo chuan ka khoi mai don che nia atia
ti chuan buara lian tak bawng pa pakhatin alo phur ami a chuan awak luta lung ron thun bel bawk te luimong ka thlen lo ka hlau ania atia close te chuan a tha e tin lung te chu buara chuan a thun sak boka nget takin a tawna tuia chuan an nam thlata tui chu a ri bura close lian a chu pil thlata zela luimong chu a thleng thlata a close te chuan ran rual a hmu pawh ka ring lo ve ti pa chuan a in khal haw ta ni a top ta